Veng hlui no pangbo ziak tu RC apa khati hun lai kha sangkha zakwa songruk pakhat vela niya keini po no pang kumriat mi vel ne kan lani no pang thil hriata hria kania wangin kan puitlin tak nuwa hian khati hun laia a hriom deuh te po ka zot ve thina ka hriat danen chuan in person thuim em lo ma se hriat dan inang lo deuh te po om ve bokani kum tam tak avei to nen azawai chuan han hriat zui kil kela har to ni ka hriat dan hian kan soyanga a hre phak lo ladam anom ve ni pon an hriat dan chu ka hnial hau chuang lawani ka hre chiang ber hi ka tingam bik lowa soi to angin khati hun lai kha no pang ve tho kalania abo ho po kha kan venga chuan kan naw deuh te le kan rol pui te an ni deuh tlang pui bok te hian bul han tran ta ila khati lai kha chuan aizol po ala thingtlang ve viau mai mei mang vek hian erong po kan la bol tila kan soi sual om lo ve nu ho te chuan thing te po an la phur ve lop lop thina tuna aizol nen hi chuan te khin rual ani lowa foreign tran chho hun lai thlipui tle chho hun lai vel hi ani to ome kan venga po chuan in thawak lo han len chiat te po chu chumi kum chuan anei nge ni zan khat chu no pang pakhat kum sari mi hi anu le paten apu te ina pai kong da tur hian an tira heta no pang ming hi sanga ti chau ka hria anu le pairo an ming hi ka hreto mai lawani chu tianga an tir chu no pang harve takaloni nen pon chuan rem chang nei chu phur tak hian apu te in lampan chuan akala apu te in thleng lo hian abo zui ta ni zan mut hun to taka po alola hon no wang chuan anu le pa te chuan sanga chu apu te na ariak ngal don ani an ring tamaya an mut san ve tamai bok sanga hi apu te na hian an tu mu ma sakaloni nen ariak phawani atuk zing chu ai hun thleng pwa alola hon no wang chuan apu te in lama chuan anu chu a han chhota ni apu te in a thlen chho chuan ni zan lama alo chho reng lo an lo ti chu an mang chu ang ta khop mai venga hruai tu te punin a zon na po chu zing chu ei khama tang chuan an tran nga la ni lenga an zon po chuan an mutalo veng thenom te le hladeu hlek thleng chuan an dap kim viau maya a chan chin han chhoi zui tur tak nial po chu an hre theilowa atu ka po chuan engma mason na chu an nei theilowa an dap chin po ni tin hian an zau zela kho thenom te po an khoram vel te lo dap sak ve turin an nge na kho thenom nai vai te po chuan engma thu thar hriat bel an nei bik lowa chu tiang chuan mi zawin ziak lo dana kan lo nei ni sari po chu akin ta ni mi bo zon na po chu ti to pania ma se chung khat te le mi then khat te chuan an la zong zel thung thla ve don tak mi wa chuan a chung te po an be dong ve ta sang thanung chu an phun ta ni chumi nu rei vak lawa chuan kan veng no pang keima ni rual pui chu kumriat vel ani to ber ome abo le ta ani po zan lama bok chuan abowa a zan leng abo mai ni om takani alo hong har dewa a chung ten an han ngai ven chu a chin chu an hreta mai lowa kan veng pum chuan rei lowa kan buai le ta ni veng chung te chu an dap le tran ta veng chunga chuan an hlo chham le chu ani ber mai jing lama chuan an dap chin po chu an zau le ta chuta chuan niak hi luikor zol zui zong chuan an hmuwa mi pali vel don nuni ome he kor ka soi hi tuna bethlehema luang tlang thlata kor so ania khati hun lai kha chuan ram hnuai thla ve kalania kan sawa ve na ber ani ve thina ni chu kora niak chu an chui zui thlata thui po chui zui talo chuan no pang silipar khing chu an zuk muwa chu niak nge chu no pang ru tu te chu an ni ringin an chui ta mi pa som ni rual lai chuan an chuya midang chuan an ring na laya chuan an lo zong ve bok nu chui zui tu te po chuan nu chu an mu zela
for lai ani awangin an hniak chu alang chiang viau zel thui tak an chui hnuah chuan hnu chu an hmu talowani an han zon viau poin hnu chu an hmu chhun zom ta reng reng lo kor chu an zo ni mo thui ngial an zo hnu poin an hmu ta chuang lowani hemi tum hian an soidan chuan kem rukvel zeta thui an zo thla ni ome chu no pang khongai thlak tak po chu zon zui zel ania riak hialin mun hladeu zo thleng chuan an zonga ma se nisari akin thleng po chuan mu ani le ta chuang lowa mitlom ngai zual ten han zong zui viau ma se an mu zo le ta chuang lowani ama te lo hian a thlan te chu siam ani le ta ni nu le pa te pon zan lamano pang pon chua chu an khap bur to mai keni po chu in lama kan tom ve tlok maya pon lama khotlang hruai tu te deutin no pang leng emo pon chuak emo chu an hong tir zel bok chu tiang chuan thakhat ve lai chu kan oma a hnulama chuan kan thladul ve le ta zana no pang kholai leng po anom le zau to kan una vero chu kan nu le pa ten len an phal lo wang chuan zan lama chuan kan chuak ve ngai lo thunga nu le pa tam tak hlo thona nge chuan kan thenom mai mi lian kunga chu zan khat aleng chuak chu a hole talo midong an bawang tho chuan veng chung chu an boi le ta mang chu ang du bia wang karing no pang du to ka tual chai thei to a zonin pathum ngot an bo chu ni ta sia pakhat mala chu mu an ni silo an bo hlen wang zel mai le ngala ati tu chu tu po lo ni se an ngai dam hawinarin om lowa a bo zan chuan tlaiwar thakin kho chung le khodai hnai vel te chu an dap ngalani keini po no pang ti taka chumi zan chuan kan hlo wangin kan unau chuan kan tlaiwar thakani khowan hnuah chuan kan mu hil ngam ve chawa tu chuan ban ma chuan dai hnai deuh te chu an han dapa nu mai mo engma mu an nei lowa tuk chuan te barin an ho ta hlomani tuk chuan bar khama chuan cho funin no pang bo zon na chu an tan le ta chumi tuk chu mak tak mai hian sarthi omang mai hian thli chhia chu a thobu buk reng mai khuate po chu ati vot lek thei hialani no pang chu tuma pon chuak ngam chu kanom lowa kholai vel po chu are dak mai ar han khuang rele al te ui han bo le that thom le ar dok nulak thom ti ve lo chu kho chunga chuan thom hriat tur chu a lo ati thei hial ome kanu ho chuan keini po ina chuan kan tom thap maya kala thei ngin thei mi lo chu khatia kanu howa ina kanom thap lai khan kanin hnoya chuan zo te pahni hi anin sual thut maya an rak rap omreu bok nen kan phu suau thei ani keini ai ma in kanu khan a hlau zokin ka hria zo te ti kan hre chhun zom ngal mai bok nen kan tra nui titia kha khan kan nui ati za zuala pomrol ve khop le biang ki kham ur khopin kan nuya kanu la chuan ipa bula soi reng su ala titlat zui kha nia hun hi aliam chak khop mai mi bo zong te po an zong zau tiala heminia thlit hola hi are du de lo maya nileng chuan thli chu a thobu buk reng mai ni chu tianga an han zon zau deuh ta ka chuan lian kunga silipar chu an hmu ve le ta an be sei po asang viau mai chumi lamakal ho chuan lian kunga silipar chu an hmu na lai vel chu ngun tak hian an han bia thingkung ten lam chuan an enani ome chu tianga an zon uluk tak viawa chuan lian kunga silipar an hmu na tanga mau thluk sari dona hla a chuan hnu chu an hmu le ta hnu po chu alo lang chiang viau maya chumi lamakal ho chuan hnu chu uluk tak chuan an chui ta ni an hnu mu chuan mualdung zui zong hian hnu hi anei thla alan sat deuh wang chuan a chui tu te po chuan muang chang vak lo chuan an chui theia an chui thlak tak zela chuan lian kunga ma no pang bo an zon chuma an hnu mu in lui azuk po nu loya bok chuan a in chui lut thale ta ni chuti mek line tuna piu siram kan ti vela takhuan hnu dang chu an hmu ve boka an ni po chuan hnu chu an lo chuya a phei zong dewa a kalawang chuan an chui phei zela
nu chu mi pathum vel nu ni hian a hriat chu tianga an chui phei zel lai chuan nu chu chu zong deuh chuan in her hret mai chui zelin an thian ten an nu mu an chui lu na luya tho chuan an chui lut phei ve le ta ni an chui lu phei tak nuwa chuan an ni po chuan nu chu an mu zo lo ve le ta an thlang deuh hleka an thian te thawm chu hria in an zuk po thla hemi tum hian veng thenum te pon an ron zon puya an thahnem hle nge a anin po tak nuwa chuan anom zel dan tur te relin luimong lam chu a theiang tok dap thlak zel chu an ti thluta ni luimong lam pan chuan tlangwal somruk rual vel chu an chhuk thlata lui kuanga chop ni lo a zau theiang chuan anin zar phar thlata thli chu a thobu buk reng mai nen a boruak chu ai pik deuh chut mai tlangwal tam tak phei chu mani pon an kal sang ngam meu lawani ome luimong lampana anin zar phar thlak ta ka chuan tok phangvel an kal to ang tia chuan lian kunga silipar le lam chu lui kuanga chuan an mule ta no pang rutu te chuan lui kuang chu an zo thin nge ti chu an ring ta tlangwal som ni zet kholama chuan anin tir ho le a an chin te ron soin bu phai te han ron la chu lui chu a thei chung chu nu ma an mu bel lawani chuan zo thlak chu an tumani kholama lo le te po chu khothim rual chuan an let le a an thian te omna lam pan chuan chofun le bu phai vel te akin an liam ve le ta an tlom ngai nang kha tunla ya hi chuan lo nei lo chuan mitam tak hi chuan kan pe to om lo ve zan lama po chuan an theiang ang chuan an chui zela khothima chuan hnuzona lo ngai ve bok nen kho eng ang ngot chuan an kalso theime ulovani anin mu khom le hnuwa chuan eiterelin chulai hmuna chuan an riak ta heti lai hian mun danga lo zong te po anom ve boka aizol kho thenom te po an khorama te po lo dap anom ve bokani ma se tu ma chuan chanchin thar han soi tur chu an thlem lova zing kho lo war chuan lui kam chui tu te po chuan leilunga lang thei tia tang chuan an chui tan le nga la nu om lo chui chu asot mo viau ni nan soi inzar pharin lui le avel zong zong chu an dap thlapa zela hemini hi chuan thli po athota lem lova keini inlama om te po kan thla te chu amuang ve deuh to tuk thuan bar khama chuan lui chu an zo thlale ta furlai ni nen nu ma chu om se an mu mai chuan harin om lova ha khat zet an zon thlak le hnuwa po chuan engma an lam hulo a then phei chu an be chu adong to hlom viau mai ki le mai te chu an du rum hlom to a ma se walu jok ten luimong lampana dap thlak zel an tia wang chuan tu ma chu phun noi lovin zial te an zu khama chuan luimong lampan bok chuan anin zar phar thlale ta ni mundanga zong te pon thanem ngai takin alo omani chuan mutum tak hian an zong ve zel boka chutiang chuan ani thumna chu lian kunga mulo bok chuan an ni leng le ta lian kunga chung te po an manga ang viau maya in thenom mai kan ni nen lian kunga unaw te po chu anina in leng anom renga wang chuan kanin lama an ron riak thina an laina tom tak zeta a kha tok hian an traple fai thin atu ka chuan lian kunga zon na po chu chhun zom le nia chumini chon mason na an nei ve le tatlat mai luimong lam chui thla te chuan lui kuanga tanga hlavak lawa chuan lian kunga ke korbul chu an chhar le ta chung lai vel chu thei to pa luk chuan an bi le ta ma se engma chu han chui zui tur an hmu mai lova zau jok chuan an tap le ta ni mi pathum om vel niak chu an hmu le ta chu niak chuan thlang lam chu an paiwa deuh zong hian a pana lui kuang chu hlatsan an tum to ni te poina lang an hnuwa chuan an kal ve zela lo fing ni om vel anin chui zui le tak hnuwa chuan hrui hlui ni om tak zol zau ve tak hi anin chui thleng ta chu hrui hlui chu an kal pho ti hria tak chuan alo fai hun mai an hnu chui lai po chuan chulai hrui chu alai taka apal tlang ani lo fing khat vel chu an chui le a chuta chuan khuain a thim hnan ta
thui vak lo an chui le nuwa chuan eiterelin chumini tan chuan an du tok san tariani atuk war tian atang chuan an hnu mu bok chu an chui le ngal ka soi mai thelo chu heti mek lai hian mun dang danga te po thanem ngai takin an lo zong ve mek zel bok aizol kho thenom te po in an ramwal chin chu chip chiar tak chuan melo dap chu sak ve boka ani li ni towa nu chui tu te po an man mo theyang berin man nge tum chuan an chui ve zel boka nu po alang chiang viau mai an chui par theya achang ro chuan nu chu an hlau ve le zau thin boka ma se an pan lam chu an pan ding bok nen re ro an hlau ngai lo an mu ve le thuai zela chu tiang chuan i leng thak chuan anin chui le ta hemini hian tuna kel siram kan ti vel takso anin chui lu ta khuaten athim nan le ta ka chuan ram hnuaya chuan tlangwal tlom ngai rual te chuan ria run chu an rem le ta an hnu chui kalkual ziamol chuan an ril ru chu alua alan dana mihring hnu ngei ni na langa thil dang an ni chu an ring lo tlang ani zan lam an ti po chuan thil dang chu an soi thei me hlom lowa an hnu chui lai chuan an ril ru chu alua khatlang ani ang chu an hnu chui lai ngut chu an sep ro tui hloma zan lam hunte an kianga zingkara chuan ni danga an ti lo dan chuan tuk thuan te rel fel photin cho chu an bara zing ni a chuarwal vela chuan chawhun lian nel nul tak ak chung chuan nu chu an chui le ta ni chumi tuk ve ka chuan tuna mua lung thu khuwa so bok ang deuh hleka om hi an nia in som thung vel lai chu an ni ve ome kan veng no pang bong ma saber ke kor chu an khorama chuan an lo mu ve boka ma se mua lung thulam ero hi chuan nu ma han chui zui tur an mu zo hau lowa ni lenga an dak ngial hnu pon hnu chui tur hi an mu hau lowa luidung lam chui tu te po khan an hnu mu chu an chui ve zel boka lo fing li vel zat an chui hnuwa chuan chu hnu chuan luite pakhat hi poin hnu chu an hlau le tatlat mai in thenin luimong lama kal le lui hnar lama kal chu in siamin hnu chu an zong chhun zom le a chhun pachan lai vela hian chaklama kal ho chuan luite atanga an pen na chu an muta tlangwal pahnih chu tir le tin thanglama kal ho chu an zu ko tira an ni ho chuan an lo chui zel thung thanglama kal te po chuan chohnu hera chuan ron fin ve le in cho te an fa ka chu ei kham mai ju pa chuan hnu chu an chui zui le ngan ani ber mai hnu chu a hma ai chuan atam deuh tatlat hian a hriata midang in an ron fin na lai la chu an hmu der bok si lo mi panga paruk hnu vel lai chu ni to ome makpo an titlang viau niang chu he thil thlen hnu kumli kumnga vel aliam thleng khan an la soi fo mai ni chu tianga anin chui zel lai chuan khuwa po chuan aron thim hnan ve le ta ni hni zong zopa dana zon na hun om to nen an ril ru po chu a man mo tlang viau ni mo atuk zing leilung alan rual chon hnu chu an chui le ngala oi bang deuh hleka hnu akal chang chuan fur khona la ni nen phim khur chu angai hlea chu chuan an hnu chui po atimuang hle ani an thei to ka chak chuan an chui zela mong kung lian em mai hi anin chui thleng ta chu mong hnuai chu aro deuh hal maya chu ta chuan tlangwal som don vel chuan tuk thuan tur chu an bol ta midang zong chuan hnu chu an bi chhun zom par thung he tianga an ti dan an thlak chan hi chu ni atlem to nen an man mo wangani lian kunga chu apathum na lai ani nen mulo boka hoile chu tlangwal te chuan tlom thla kan tia rong bol tu te po chuan an thei to ka man mo chuan rong chu an bol ve sok bok an bol zo ve lia an rong bol sa kengin an thian te chu anum le ta hlok maya anum pha hun chu tuk thuan bar hun ani mai don ani chu tianga man mo taka an kal hlok lai chuan an rin lo tak chuan an thian te chu an va po hlul mai le chin chang an hanin zo hian hnuwa chuan hnu chu an lo hlau chu lo ni ti chuan tuk thuan te chu an bar ta phot maya tuk thuan bar khama chuan hnu chu mu nge tumin puar po atlak ma tang chuan an zong le ta hak te an han zawa an han bi le ta ka chuan hnu chu an mu le ta nu kalna lama chuan an chui le ta nu po chu atlem le sot to
pathum hnu vel chau chu ni to ome he tianga hnu an hlawa an han mu le hian hnu hi alo tam saw te mo atlem sot zela chu chuan an ngai tu na po ati buai ve pakhata hnu dang peng an ongem tia pe na hnu an zon ngel point an mungai der lo le ngal ma se hnu an mu chu an chui ngar ngar zela chhun lai mi zawin bai chuan hun kan ti vela chuan naupang pahnih mawng ler lam azar sang taka lovin khai chu an muta a hmama sa ho phei chu an tre tuar thei hiala pakhat lovin khai chu a cheto hle maya ti sa po anei meu to lova ma se lian kunga chu amani ti ala riat thei thung ani po ti sa chu a cheve hle to thawani ti chuan an han bi uluk deuh hlek nuwa le an han en zaw deuh hlek nuwa chuan naupang pakhat ru ro chu thing hnuaiah hian an hmule ta ani po hi mawng le ra khai tho niin a rei deuh to wangin a tla to niin a langa kan veng naupang bo hmasa ber kha ni nge po aru om dana tang chuan a rin thei ani tuna an ruang hmuna lai vel hi tuna mualung thuram an bal hla hmun a chung kor chheng che chho vel sonia ruang lak thak chu an tum ta tlangwal thing thei deuh hlek panga chu mawng kunga chuan an hrui chha nen chuan an lon ta lian kunga te in khaina lai an han thlen chuan a sang na tuk chu a sudul dul thei hial ani ome alon te soidanin chu tianga an han lon chen na deuta ka chuan lian kunga lo jok chu a ngonga chuan bungin atla thale ta lian kunga ruangero ala in khai thaviau thunga a in khaina a rei deuh to wangero chuna ring te chu a fan vek to a ngong chu phit khatona sei hian a fana a phim khur theiang ber chuan an la thata ru reu te po pona chuan phun khomin an hon tel veka in an thlen hnuwa an thana chuan an phum ve le ta ni lian kunga te rawin khaina mawng kunga hian ramsalian ve tak ni tur lo na hnu hi awm nuai maya a in hamrin neng nung mai chu chuan ngai tu na po ati dang lam lo thei lova a hnu lama hi chuan tuma an bo chhun zom to mi lova chung te chuan ngai tu na chu ati thui du viau loi si ani Peter Tha ziak tu NDK Zarzoliana Peter Zangko le no sen tha tiang vel hian rin ain amide dan hi adang deuh zar thina man kum kan venga Peter thita po kha rin ai na chena angringa laltan moen a mumma sabera khohar in ria po a hre pha hialani Peter an phum to hnu chuan bang onga tang chiang deuh hian alo in siam chiat khum ani ome tin aro sang zola khan thlasang a hremak thei khop mai Stephen Hola kanum lai khan zanreya thlasang le zamo hian ti hi aluna sa thei khop maya aru langin soitarot rodila heng topic nia hian a hremak saka piang lom an hlo thina ni thlasang awm tak tak hi karing chi lova ma se ring lo hul huale ro kani bik lo thlasang hi ka hlau mi lo tina dot ka soi tina ni bokang khovelom phung hi amak ema kan ria thiam phak lo top thil hi atam ema om pal thei ani ve tlatani mi thlasang mu chanchin te hi ngai thlak nuam ka tia lau chung hian ka hre chak tlat ang loi thin ma se ka thil mu chak zong li sa hian alang lo hrim thongani kan te teuh lai hanti ve khangla ngila apoi lawang chumo khata khan pilu ti thlasang ti te pukhu patlasang ti te kha kan chiar thina lekha chiar hi ka ti mi angrenga wangin a chiar tua ka tang thina thian te khan an lo ngai thla thak mai thin khang le khabu pahni te kha zo chhum pui pa ziak ani ta in ka hria zo chhum pui pa hi tunge ni ka hre hau lova thlasang a soi thiam dan le a suang tua hlo om thiam em awang hian midoi zep tak thlasang hlau tak ni tura ka da ngut pek thlasang hnaute chu thil za thlak ani lem hleinem Stephen Hola kanom lion soi thin pakhat ka hlo em chu Peter pakhat hi thia adam lo lai tang to thlamin an mu ho wangin a thi po chuan in riak an nei thanem vak lawani ome zan khat chu khohar in riak jinga tlangwal pakhat chu amu hil thei de lo maya amu mengkar reng mai zan lai ara khuan thliai lai chuan kong khar chu aron ri rak maya aron in hong riai re mai Peter
thinu nge mai chu aron lut ta chu tlangwal chuan lo na men lovin a hlawa tirila mor sung sung chung hian a rukin a lo thlira chu pitar chuan mei chhemna thuk chu apana thuk ma chuna thuwa thuk mi to hnu chu a han chok dara meiling vam la om chunang ang chu ador khum sat sata tlangwal chuan arlu chuan vot po chu aba han ti om bok ve mole ti na lo ngai tu ani chuta chu pitar chu aron hoi pheya tlangwal chu aron mel takar mai le a thut mun atang chuan ron thowin tlangwal ke zona chuna ron dinga chuta aron kun niama a mai bul che ta hian ti boke aron ti ni ome chu tlangwal chuan a hlau lu tuka a kha te a chi tlat maya a thi dang zui ani ome he thlasang an soi hi ka thei ngil theilowa ka hlau pol takani khohar ina riate hi ka hre pha nia pakhat le po pitar thi bukania he pitar po hi a thi ma dewa tangina sanga a thi ma chomalamin kholaya mu anom nual mai a thi nu hian in riak po anei mu malwak lawani ome lungle mi ni nan soya thudik ani le ni lo chuka hre hau lowa aria puitu ta jinga tlangwal pakhat akar le lokanu pui nei tur chu zan khat thim hlima in thiar turin huan mong lam dewa ek ina chuna zukala a in thiar zo main a hnung lama tangin amonga hian ron hol tu om hian a hretlat maya aron le hoi chu pitar thi to ngi mai kha alo thureng mai an ti ani a hlau lu tuk chu mong po ti fai man lovina tlan che chawa a thian ten ani nan wa thla anu le pa in kara ariak ta char char ani ome a khuwa te hasika adam lo zui ta bok ni omin an soi ek ina ngai thata ka thutlaya mongin hol sak po hi anui za thlak bak lo tlat reng ani thlasang hi aum tak tak lo mai theya ma se soi to angin om thei ani ve tlat bok apong potaka arin lo viau hlei theile oi lo viau hlei thei hi ani lovin ka hria thilmak tak tak kan hria thiam pha khau lo hi atame maya kan naw pakhat soyang dabin thlasang ti vel hi chu aw marin om lowa ma se alo om pal hlau khan a buai thlak don tlat mama tin min ko bai chara sia keng kumsom pani chuang dai ani ta kan khuwa in mun tur laina paite kho chaklama tanga aronin hlo mi pali hi leiminin adel luma kho chung mi zongin kan ra pa kan tri hle mai an thina mun tak hi mun re lai tak mai re rui mai le engina chhun vak lawa ania anuwa po hian zana kal tlang hi azam om ve rum rum thinani chung khat chu chakai mei cher chetin kaka jentenen kan kala kan man hnem ve angreng hle nge ni kaka jente hi veng top lama om ania wangin anina kan chakai man te chu kanin sema zandar khatwela keima kan veng lama ka ho phei angai ta ni kanin inkar hi kem khat aya thui mania ka ho don chon mithi anom ti kan hrezuya dar khuang aron riwung mai bok mishing mu turero anom to lowa kongpuya keima kakal chu ka pen po aring du hle mai chakve tak chuan kakal hlok maya bazar re rui mai chakchi achu mi pali ta thina mun chu ania ka jam ve hle maya mei chernen chun kakal chhota ni leimin omna chu athim rui maya mithidar khuang ral khata tanga riwung wung chu rihriat thei om chhun chu ani maya leimin zon ka kalai tak chuan thim chha muk mai mei cherin ain phak lo kong chaka tang chuan mama milo ngak te o chuai ra hian aron tia ka trim uai hian ka hria kain ti huai luya chak tak chuan ka kal sok mai voili vel miron auzuya ka hlau si kalampana o ron kal zel chu mukatum ta mei chenen chun kaloding ta top mai le mei engin ain phak china chuan palian tak hi aron pai chho chuang ta mai le kabul nai ron thlen cha mel kan mu chianga pobiak palian a hi lo nia ani azurui cha thalo mu ron hatle chu milo au chu ni in karam huai muwa chuan ka hlau ber ome